Hello MNN family Mawitei Zonuni atangin ka lo lawm leh vek chauh a, vawiin hi 2026 January ni 21 a ni a, a tlai tawh khawp mai a, MNN family atangin ka lo lawm leh vek chauh a, in lo dam tlang em? Hei ka lo lang khat khawp mai a, vawiin chu in en chak deuh mai geranium tlem a zawng ka rawn ti lang dawn a ni aw umm hei hi Lara Andria a par hlawrh hlawrh mai a hei tlem a zawng rawn ahh vih pun ka tum dawn a heti laiah hianin ahh astrich Astrich hi vawiin chu ka kawng ka ti na palh a maw ka nau awi nasa lutuk kha ka kawng kha ka lo ti na palh hlauh mai a chuvang chuanin aw hei a a rawn kuh mum dawn bawk sia hei hi maw astrich hi vih ka chak bawk si chutiang vel chu ni vawiin chu hei. Astrich hi chu a mawi em em mai a hei pawh hi he mawi ka ti lutuk an rawn kuh mum sup sup a chuanin ahh tlem a zawng rawn tih lan ka tum hei helai pawh hian hei tihian an lo zawr ve sap sap mai a ih vih chu vih thei reng a mahse ka ui ve reuh sia a par tur lo thliah kha maw ka ui a mahse. Thliah tho tho chu ngai dawn a nih hi maw? In ui ngawt ang ka thliak ang a, aw hei astrich hi a hmasa berin ka rawn ti lang ang aw, lo nghak ru aw. Aw tichuan astrich hi pathum ka thliak dawn a maw? Chuvang chuan hei dispo hi pathum kan tih awng phawt ang englo hi ka ka lo ken theih nghilh daih a enge ni khah ihh markal hi markal hi ka inchhawp a maw ka ti ka lo inchhawp lo nge ni aw kan enkual lawk ang umm. Astrich hi kan ziak ang e. A va fiah lo ve ka eng lo chu umm. Tihian ka chhinchhiah ang a umm astrich hi pathum ka cut dawn a ni aw umm. Chuanin balu ka thun dawn a ni maw balu ka thun anga. Balu hi ka sawi tak ang khan balu hlui hman tawh hnu hi thil vih nan a tha lo aw a chhan chu natna hrik a lo awm tawh avangin hei balu thar a lang kaih balu balu a awmzia chu balu ah hian balu thar lam tih nan chu khawi balu pawh hmang ila a thar lam kha kan hmang thin tur a ni aw hei hi kan ti huang tuiah aw tui kan la lawk ang aw. Tichuan hei kan balu thun kha tah hian tuiah kan chiah ang tihian tuiah kan chiah vang vang ang a a lo lang em aw tihian tuiah a mawng lam atangin tui a hip dawn a ni hei tihian a hip chak reuh lutuk a maw. Tihian tui a hip ang a aw a hip zo tep a mawng lam atanga ka hip tir na chhan chu ahh a tawk a chim tawk chiah chiah hianin hip tir ila aw tikhuan hrethiam mai maw khu a rawn huh chho khu umm tikhuan hei pakhat. Hei pawh khatiang khan kan hip leh ang. Nghah peih a ngai nia. Hei hi kan nghak ve vang vang ila maw? Umm. A rawn huh mai ang tikhuan maw. Hei tiang chiah khan hei pahnih umm khu khu amahin a mawng lam a mawng kha kan tih kuak avang khan a inhip dawn a ni. A hip zo tep ang khu a huh tep tep e aw va tha em tih kha lo ni ta a. Ka awmna hi maw a chep reuh lutuk a tikhan balu chu nawah kan lo thun kan lo nei ta a chuan heti lai mi hi kan cut ang ostrich hi maw a par lai a nih chu kan cut dawn aw hei par lai kha kan cut anga umm. Hei hi bakcheh hi thianghlim sanitizer vel a han tih kha ni thei sengin ka ti lo laklawh a aw tikhan hei in hrethiam mai hei hi ka cut a nih chu ui awm a nia aw mahse keini chu sumdawng kan nih vangin tikhan kan tih kha a ngai ta sia maw umm hei tihian ostrich chu a ni a tah hian kuhmum a awm a ni kuhmum pawh hi ka paih tel dawn a nih chu tawi te in a nih chu ka phun dawn aw pakhat. Heti lai pawh hian a kuhmum lai bawk hi ka cut dawn a ni. He khai a va ui awm fe in ui ngawt ang hei kuhmum lai maw tichuan a hun lai a nih miau a vawiin hi thla de em aw kan en ang aw en vet vet en vet vet ang thla de leh de lo aw. Hei aw kan thlauh chu hemi te pahnih kan nei tawh a hei umm pahnih kan nei tawh a pathum kha ka phun dawn ka tih kha aw pathum umm umm hei nen pathum kan nei ta. Hei pawh hi kuhmum lai tho kuhmum kan paih ang. Umm pawh hi pathum umm pathum kan nei ta tichuan. Tihian kan kan zuk tih awng ang aw tihian hunna tur a nih chu tihian aw chuan hei hi nghet deuhin kan ti ang umm. E khai hei ostrich pathum kan nei ta a umm hei hi in hrethiam mai em ti hian ostrich pathum kan nei ta a e khai. Tichuanin hei hi tun atanga ni aw tunah hian vawiin ni sawmhnih pakhat a ni a a zunga kaih hma viau chuanin umm thla thar ni sawmah chuanin maw thla thar ni sawmah chuanin duh duhthusamin a lo kaih tawh dawn a ni ostrich kha tichuan kan cut na hnu pawh hi lo chawr anga tha deuhin maw tunah hian kan cut na hnu hei. Tihianin chawr tha em em dawn tho a ni aw hei hi a rawn chawr leng a hei hi a par turin kan zuah tawh ang par ka paih kha chu maw ka ui khawp mai hei a rawn kuh mum dawn kha a ni a umm. A chung lam thla a de nge de lo kan thlir leh ang. A de chiang ngei mahse video ah hianin a lang lo a ni thla de khi sin lutuk a maw aw a lang vet vet a ni khi khi in hmu thei em aw khi khi thla a de tawh ta a ni. Nimin piah atang khan a de tawh a amarawh chu in hmu thei lo ang kei chuan ahh scientist chi khat hi ka nia ka tet lai tang tawhin ka pi hian min hrilh thin a calendar aiin ih keimah eh eng nge lei lam eng nge calendar chhiar aiin zopa ni chhiar hi a lo pawimawh zawk a chuvang chuan. Thla a de tawh tih kha ka lo sawi duh a nih chu aw. Tin, chi hrang hrang kha rawn tih lan kha ka duh a, ka cut lai te maw amaherawh chu hei hunin min daih ta lo ta a ni hei Lara Andria nia Lara Andria pawh hi ka cut dawn a ni hei a par te pawh ka paih mai hei e helaiah hianin branch pakhat maw pahnih aw pahnih lai thliah tur a awm a. Tami hi chu a zik ka sih tawh avangin a thliah theih loh ta par awmna chu chuan chutiang chiah chuan hei pawh hi ka rawn thliak dawn ni hei a mawi em em mai a tah hian thliah tur a awm a nei tah hian maw chutiang chu a zelin umm enge mexican ruby rose te pawh chutiang chuan ka rawn thliak leng a chuanin hei pink rose te phei chu an mawi em em mai a. Ah chi hrang hrang ka rawn thliak ang ka rawn vit dawn a ni hei ah ka dah nuai mai a umm chuan viva coralina te pawh hi ka thliak ang a ka vit ang a tin aw he khai umm helaiah hian saron saron mai piah lamah daisy chi hrang hrang mawi deuh deuh an awm a ah heng ho hi aw a then chu ti mai ang. Ahh hei hei thima peach kha nia ui a rawn par tan a maw mawi lutuk a hei an par saron hi chu an par hi chuan a mawi hlawrh hlawrh a nia aw hei helai mi te pawh hi khai a han van par mawi hlawm tak em. Chuan hei ti hian umm heng hei rose te pawh hi par mawi em em mai a maw eee khai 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 saw ti lai thleng sawn a awm a heng umm chuan heti laiah hianin geranium chu saw laiah pawh sawn ka dah aw hmun khatah ka dah lo va tunlai chu ka buaipui em em lo va. E heti lai pawh hian astrist tih vih nun a lo awm a nih hi hei zung a lo kaih daih tawh a ni hi astrist hei a rawn kuh mum a van mawi dawn em hei astrist aw mahse astrist hi a man ah a hniam lem lo a nia aw. Ka kha inhriat a ngai aw hei hi a rawn chawr tawh a umm zung a rawn kaih teuh tawh a hei pawh hi chutiang chuanin ahh hei hi eng nge niang aw hei hi zung an kaih vek tawh a then chu mahse an lo la lang lo a ni zung hei then chu inzung an phan tiak tawh a barbara tih te maw chuan a sen lar ang chi sen duk lar hei zung an kaih nasa tawh a heng ho hi chu zung kaih vek ho an ni a. Hei hi maw zung kaih sat in ek hei chi hrang hrang a nih chu zira zira chu a awm nual a mahse engin ah ka sawi ang deuh khanin ka hman lo lutuk a ka rawn buaipui hman lo nih chu maw hei ni hi barbara chu a mawi lutuk a maw hei hi hei hi vih nun ka nei nual a ni chu barbara hi a pink leh. Ahh a white in par pawlh a nih chu vih nun ka nei nual a par hunah phei chuan nalh lutuk a street ang deuh hian maw a rawn mawi em em mai chutiang chuan chi hrang hrang eh black rose te pawh a lo awm a nih hi hei aw ka ka vit nasa lutuk a chuvang chuan geranium hi ahh duhthusam in eh eng nge ni a lian ka la nei lo va hei apple blossom kha an kuh mum a. Chuan heti laiah hian par ah viva corolina te chuan helai mi hi mawi erawh ka inti sei deuh ang ka ti englo hi helai mi hi a mawi hei enge ni kha bill dreams ania hei hi mawi lutuk bawk a maw chuan eleanor marinda tih te aw chi hrang hrang alo awm anih chu hei vih nun chu ka nei nual a amaherawhchu tunlai chu ka buai lutuk a. Chu chu ka lo tih lan theih ni ta se heti lai ami hi nge daisy daisy ho hi an nalh khawp mai a. Umm ui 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 heti lai mi daisy peach colour kung buk hlawrh hlawrh kha ania hei hi maw umm mawi em em mai a hei hi a mawi lutuk a hei hei tian tawng chuangin a awm a nih chu hei hi a sei lutuk a par hi hmu thiam mai mai. Thlangra tiat a nih chu. Chutiang chiah chuan heti lai mi a sen no chek a sen no duk a nih chu maw a ni bawk a helaiah hian a sen dang a ni bawk a ekhai fusia vel te pawn a awm a tin heti laiah hianin mums hi tlem azawng a la awm a nih chu mums te pawh hi chi hrang hrang an awm a hei. An mawi em em mai a, an mahni tawkah an mawi em em vek mai a ni. Tin hei daisy hi hei buk deuh deuh a ka siam maw par buk deuh deuh tur ho hi ah pot lian a sawn an ngai hei a buk luih mai a maw a shape ka siam vek tawh a chutiang chuanin aw saron te aw zira te an la awm nual mai a. Pathian khawngaihna zarah ka nei tha hlawm an ni aw heti lai mi te hi mawi em em mai a hei. Chuan saw lam saw kan ti lang leng a aw saw tisawn a ni deuh duai mai a ni. Umm hei artist ka vih kha a ni a Pathian zarah zawng an rawn kaih leh vat ang a chutiang chiah chuan artist te ahh hei hi englo a nih hi umm Emmanuel te pawh hi lo kuh mum tawh a maw ekhai. Chuan heti laiah hianin hei englo kha enge ni kha a meng kiau rainbow meng kiau kha a ni a mawi em em mai a tichuanin ka video te ka duh tawk anga min lo thlir thin tu te zawng zawng kha umm. Inchungah lawmthu ka sawi a, ah video hei a tlai tawh lutuk a khua a thim tawh maw ah khua ni se boruak a paw chuk tawh saw thim tan tawh a umm thla a de tawh tih kha ka rawn hriat tir chauh a in pangpar te lo phun sang sang ula geranium phun tur nei ho te kha aw Ih hmangaih takin ka hrilh cheu nih chu a chuti lo chuanin a phun hun engtik hi nge phun hun in ti thin a, thla a date hi chuan upa in thla de hi an chhiar thin a, calendar thla de ni lovin umm enge Keimahni ina ni kan chhiar leilam thla de ni ang chu Mizo ina thla de kan chhiarah hianin innghat ila ih ka rawn sawi thin kha thla de ka sawi hi Pathian zarah ka daw ngai lo aw. Niminah kan thiannu nen khan kan nimin nge nimin piah ka chiang ta lo Zira ngaina deuh nu nen khanin an inthla de lo hei thla thla calendar ah chuan naktukah alawm thla de tur a tia a ni lo. Ih vawiinah niminah de daih tawh alawm ka ti a chutiang chuan kan inhnial bawrh bawrh kan inngam bawk a aaa vawiin niah hianin Pathianin damna hriselna te min pek te Pathian hnenah lawmthu kan sawi fo a pawimawh a dam leh hrisel takin ka phe lawk ka phe tak lawp lawp a marawh chu vawiin chu che hlei thei miah lovin ka kawng ka nau puakna nge eng ber nge ka hre lo ka pum tha lo nge ka hre lo va. Chutiang chuan ka kawng te na a heina chung chung a iah thet thet chungin ah video te ka siam kha sia ka ti a, ka rawn entir duh cheu a nih chu. Hei hetiang ang hi a mawi ka ti lutuk a maw nimin nimin piah khan nau nen pawh 30 vel ka vit a nih chu a mawi ka ti lutuk a chhan chu maw pangpar reng reng hi chu a sen hi mawi tlangpui aw a sen hian lung hi a len ber maiin ka hria a chuvang chuan umm. Hei helai geranium sen te hi mawi hlawrh hlawrh a nia aw hei umm helai mi sen duk phei chu mawi tak a ni chutiang chuan Pathian zarah a dam kan ha vang a ahh kan inhmu leh vat turah ngaila video thar nen kan lo ih lang leh vat dawn nia aw. Chuan Pathianin ka video lo en thin tute zawng zawng in tan zan tin ka tawngtai ka tih kha aw lo hrisel tha ula lo dam ver vawr ula lusun mang ang te. Lalpan a hmangaih vek chauh a chuan nimin zing ka zing tho ka testimony ka hrilh leh ang chung a zing ka thawh ve leh i benga ri ri mawi ber i thil ria hriat a ri mawi ber eng nge tih hi zawhna hi a lo thleng a tah chuan ka ri mawi ber ri mawi ka tih ber chhanna kha a lo thleng nghal a tah chuan ri mawi ka tih ber mai ka benga ri chu Isuan hmangaih che tih hi a ri hi nalh em em mai a ka kawng ka ti na zawk ahh chanchin tha Johana ziak bungthum chang sawm parukah chuan ti hian a inziak a Pathianin khawvel a hmangaih em em a tichuan a fapa mal neih chhun a pe a tih kha maw Lalpan min hmangaih tih ka hriat kha kha ri ri hriatna beng kan nei mai te kha a ropui ka ti a chu chu ah ka rawn share chhuak ve duh chauh a in za vaiin mang tha vek ule.